Thirtute in zavaiin chibai vek u le. Hei, Charlie Kirk kap hlumtu pawh man a ni fel tawh a, thu lawmawm tak a ni. Hemi chungchang hi a tawi thei ang berin ka rawn sawi hmasa phawt ang a. Tichuan a hnuah tunlaia internet-a viral mek tiin mi tam takin a an buaipui rawn. Ukraine nula pakhat mi tu tih hriat lovin chem hmanga a beih thut hnuah thi zui ta chungchang kha ka rawn sawi chhunzawm leh nghal dawn a, chuvangin a tawp thlengin mi lo ngaihthlak sak dawn nia. Charlie Kirk kap hlumtu hi a hming chu Tyler Robinson niin kum 22 chauha upa la ni a, nau mipa pahnih a nei a, a nu leh pa te nen inkhat an la cheng ho bawk a ni. Tyler hi thuneitute lamin a thlalak fiah vak lo, sunglass leh lukhum a khumna an release tak hnu khan Tyler a chhungte chuanin an lo hre nghal chat a, an fapa chu an hai bik lo. Tyler khanin Charlie a kah hlum hnu khan police laka chang khan tlanchhe nasa viau mah se, a tawpah ama chhungte vekin police te kut a inpe turin an ti a. Tyler-a pa chuanin FBI lamin an mi rinhlelh thlalak an chhawp chhuah te, CCTV footage an post te chu lo hmu ve in a fapa a ni tih a hre ta a. Rilru na tak chung si chuanin a fapa chu amah a nih leh nih loh te a zawt hmasa a. Tyler chuanin a pa bulah chuan ama kah ngei a ni tih chu a inpuang ta a, thudik a lo hrilh ve nghal mai a ni. A pa chuanin police te kut a inpe turin a lo ti. Tyler chuanin a duh nghal mai bik a rinawm loh, a chhan chu police te kut a inpe duh ni se chuan tlanchhe hauh lovin a inpe nghal mai ang a, mahse bik bona tur te kha a zawng ve nasa a, miin an hriat lohna turin lukhum khumin sunglass a vuah bawk a. Mahse mahni chhungte na nana chuan thlalak fiah vak lo pawh ni se min lo hai reng reng lo. A pa chuanin inpe tura a fapa rilru a hmin theih hnuah chuanin a pa vek chuan a thian tha tak pakhat biain a sawipui a, a thian pakhat chuanin police te a call sak a, misual an zawn mek chu kum 22 a upa Tyler Robinson a ni tih chu a hrilh ta a ni. Chu chu Tyler-a pa duh dan leh a thil tih tir a ni awm e. Tichuan Tyler Robinson chu September ni 12 ah man a ni ta a ni. Tyler-a chhungte sawi dan chuan, a hma chuan Tyler hianin politics lam hi a buaipui ngai lem lo va, inthlanpui hnuhnung berah pawh khan vote a thlak lo a ni awm e. Mahse tun hnuah politics lam a tuichilh thar thut a, chaw ei lai te hian a sawi nasa thin an ti a. Tia Charlie Kirk rawn kal tur pawh chaw ei laiin ama'n a sawi chhuak a, chu chu a la rei lo hle, thil thlen hma lawk kha a ni. Charlie-a thil thlir dan leh pawm zawng te chu a pawm zawng a nih ve loh thu te a sawi chhuak nuah nuah tiin a chhungte chuan an sawi a. Mahse, a nunna laksak duh khawp khawpin Charlie Kirk chu a huat an lo ring pha bik lo. A support lo tih chu an hriatpui ngei a, mahse, a nunna laksak duh khawp khawpin a hua tih erawh an lo hre bik lo va ni. Awle, Charlie Kirk kap hlumtu hi man a ni tawh a, engtin chiah nge a chungtu hi an relsak dawn tih chiang taka sawi a la awm lo va, engpawh chu ni se a phu tawk hremna a hmu ngei turah a ngai ang. Awle, kan thupui pakhat zawkah lut leh nghal teh ang. Ukraine lam mi sahimna zawnga US a awm kum 23 a upa Irina Zarutska chu train-a a chuan laiin a hnunga thu mi pakhat chuanin a chhuah pahin a nghawngah chemin a vihsak ringawt mai a. An bul velah chuan midang pawh an awm ve reng a, mahse Irina chu an ngaihven zui nghal lem lo. Train a chuangte chu CCTV a lang chinah kha chuanin midum vek an ni a, Irina chauh hi mi ngo awm chhun a ni a, mi ngo awm chhun a nih vang te pawh a ni maithei tiin mi tam takin an ngaihdan an sawi. He thil hi August ni 22 a thil thleng tawh kha a ni a, a viral har ang reng phian. Tin, Thita Charlie Kirk ngei pawh khan a social media velah a post hman bawk a, Irina chhungte a tawrhpui takzet thu te pawh a sawi bawk a, he thil thleng hi pawi a tih takzet thu a sawi. Thenkhat phei chuanin Charlie Kirk thil post hnuhnun ber a ni tih te pawhin an sawi hial a ni. East West Boulevard Light Rail Station a thil thleng a ni a. Irina hi Ukraine mi a ni a, an ram chu Russia ram nen an indo avangin kum 2022 khan US ah an chhungkuahin an tlanchhiah a, US ah an him zawk beiseiin an awm ta reng a, a remrem thawkin a inhlawh ve thin. A hnathawk haw in lam pan tura train a a chuang chu misual pakhatin Chemtein a nghawngah a vit thut a, Irina chu a phu zuk a, amah beitu hmel chu a hmu chiang em em leh nghal. A hrilh hai hle a, a hlau tih pawh a hriat reng. A chap tawp mai a, mahse tuman an ngaihven chuang lo. A bul vela mite chuanin engtin mah an ngaihven lawk duh lova. Irina chu zawi zawiin chhuatah a let a, thi te chu a tling ta pum mai a. Chutia chhuata a leh reng hnuah pawh chuanin tuman an la pui chuang lo. Amah chu a thi lawk lo leh nghal a, na tuarin a la dam ve tawk tawk a ni. Tichuan a hnuah mi pakhat chuanin a rawn buaipui ve ta a, ambulance a call sak a, chupa chauh chu Irina buaipui tura che chhuak ngam awm chhun tih theih tur a ni. Mahse a hnu daihah midangin an rawn pui ve leh. Mahse Irina chu a hliam a thuk em avangin leh thisen a hlauh hnem em avangin chhan ngaihna a awm tawh lova a hmunah a thi nghal a ni. Amah thattu hi man a ni tawh a, kum 34 a upa niin vawi tam tak man lo tawk tawh a ni leh nghal a, pawi khawih nasa thin, midang tana hnawksak tak mai, ruk ruk ching, ralthuam che leka midang vo ching, mi compound a luh ruk ching, tin tul lo taka 911 call buai thina man lo tawk ve fo tawh a ni a, zelah pawh a tang zing viau a ni awm e. Amah hi rilru lamah chian lohna a nei bawk a, jail atanga a chhuahna pawh a la rei lo an ti. Tichuan jail atangin a chhuak te te a, pawisawi lo hmeichhe pakhat in lam pan tura train a a chuang ve satliah chu a chemin vawi thum lai mai a vit thut ringawt a, a that ta der mai a ni. A lan dan chuanin he pa hi thisen chhuah chak ve hrim hrim leh mi tinat chak ve hrim hrim a ni tih a chiang reng a, a hmuna awmte sawi leh dan phei chuanin Chema a vih zawh hnuah mi ngo nu tiin a an khum zui bawk a, chu chuan a tih chian em em chu mi ngo te a huat zia a ni. Tualthattu hming hi DeCarlos Brown a ni a, chenna chu a nei a, nu leh unau nu pawh a la nei. Mahse, inah a khawsa duh meuh lova, pawn lama khawsa tam zawk a ni a, a chungchang an ziah pawh hian homeless tiin an sawi hial. Ruk ruk vanga kum nga lai zel lo tang ve tawh a ni a, a unaunu Tracy Brown sawi dan chuanin Kum nga chhung zela hun a hman hnua zel atanga a rawn chhuah chiah khanin a mizia zawng zawng leh amah chu a danglam vek a ni a ti a. Midang daih ang mai a ni tiin a unaunu chuan a sawi. Pawn lamah a tal tam zawk a, inah awm ngai meuh lo va, thil ei tur pawhin a rawn haw ngai meuh lo tiin a sawi a, pawn chu a in a ni zawk tiin a sawi. Tualthattu hianin rilru lamah natna hlauhawm tak mai schizophrenia a lo nei reng a, a suangtuahna te chu a tak tak emaw a ti thin an ti. Thisen chhuah chu a pawisa lem lo va, a unaunu ngei pawh kum 2022 khan a lo bei thut tawh a, a lo ti na tawh bawk a ni. A unaunu chuan police a man tir bawk a, mahse a unaupa chuanin rilru lamah chian lohna a nei tih a hriatthiam avangin a chhuah tir leh a, doctor thiamna hmanga enkawl theih a beisei a ni. Mahse, a rin ang ngawt a lo ni lo. A unaupa na nana chu a mipa zawk na nana chu tha a ni si, a hneh bawk si lo va. A unaupa chuan in enkawl a duh reng reng lo mai a, an ti lui thei lo a ni. A unaunu sawi dan chuanin, Jail atanga a rawn chhuah hnu khan ka unaupa hianin thil pakhat sawi chhuah fo thin hi a nei a, sawrkarin ka taksa ah hian chip min phum sak tiin a sawi fo thin tih a sawi a. Tracy Brown sawi leh zel dan chuanin, Ka unaupa chu man a nih hnuah ka titi pui tawh a, engvangin nge kha nu kha i thah ringawt tih ka zawt a, ka unaupa chuanin, Kha nu khan ka rilru chhiar thei alawm, ka ngaihtuahna te hi a hre vek thei tiin min chhang a ti. DeCarlos Brown hianin nu leh unau nu la nei tho mah se kan sawi tawh ang khan inah a cheng ngai meuh lova, pawnah nuam a ti zawk a, pawn lamah a khawsa tam zawk a ni. A nu leh u te hianin vawi tam tak doctor te pawh hmuhpui an tum tawh a, rilru lam doctor te pawh panpui an tum thin. Mahse DeCarlos chuanin buaina a siam phah zel si a, an thunun thei bik lo va ni. Man a nih thu a nu in a han hriat hnu chuanin a awih thei lo va, mi dik lo zawk an man niin a ngai tlat. A fapa chuanin mi a thah duh a ring lo bur. A fapa chuan rilru lamah harsatna a nei tih te chu a hria a, mahse chutianga rawng taka mi han that duh tur khawp khawp a ni lo tiin a sawi. A fapa chu rilru lamah buaina nei mah ni se, mi hlim thei tak mai, uang peih tak a ni a. Video mi kha chu a fapa chet duh dan a ni thei dawn lo tih a sawi a, pawm harsa a ti a ni. Mahse, a fapa thil tih a ni ngei si a, a fapa pawh a inpuang tawh a ni. Man a nih hnuah a fapa nen pawh an inbiak tir tawh a, mahse a fapa chuanin ka hmangaih che tih bak engmah a hrilh lo. Carlos hi thi tura a chung thu rel sak te pawh a ni hial mai thei a, engpawh chu ni se a chet dan rawng tak avang khan hremna a na thei ang ber chu a phu miau si a ni. Awle, thlertute tun tum atan chuanin kha tih zawng kha a ni leh phawt mai se. Video te tawp thleng a min lo ngaihthlak sak thin avangin lawmthu ka sawi leh a, video ka post tur te min lo ngaihchan sak leh dawn nia.